Engmah hrechiang si lova thikthu chhiat luat avanga a bialpa laka a thil tih chu. Nulat tlangval lai hunah chuan thikthu a chhe duh hle mai a, hei hi thil nih dan phung ve reng a ni kan ti thei awm e. Mahse engkim mai hi a chin tawk a awm a, mahni chhia leh tha hriatna leh ngaihtuahna fim tak nen thutlukna siam a pawimawh hle ang. Thikthu a chhiat zawh poh leh mualphona a sang mai thin a ni. Hmangaihte lakah chuan kan thikthu a chhe tur a ni a, mahse thikna tur leh thikthu chhiatna tur dik a awm ve a ni. Suangtuahna leh ngaihruatna, hmangaihna thikthu tihchhiat vak chuan nupa, bialpa leh bialnu inkarah buaina a awm tam ting mai a ni. China, Zhejiang Province, Dancheng hmuna khawsa nula Li Tan kum 23 mi pawh a bialpa Deu kum 24 lakah a thik thu a chhe hle tih an sawi a. A bialnu tel lova rei lo te chhung pawna a chhuak lek pawh thik thu chhiatna chuan a zui leh mai thin. A pawn chhuak chu lo let leh thuai tur a nih pawhin nula dang a lo kawp hman ang tih chu a bialnu chuan zel din zuiin a buai thin hle a ni tih an tarlang bawk. Zan khat chu a thiante inah a bialnu birthday surprise neihsak dan tur ngaihtuahin a riak chhuak a. A awm loh hlan chuan thil mak danglam tak a ti ta hlauh mai le. Nula dang nen a bialpa chu an inhmuh a ring ta tlat mai a. Dawrah rang takin a kal a, sanitary pads thahnem tak leiin a bialpa car chu a bel khat ta tlat tih an sawi a ni. Hetianga a khawsak dan hi duh tawk mai lovin a car chu thla a la a, online lamah a tarlang zui bawk a ni. I chaw em? He thil hi keimah tih ngei a nih hi. I nun dan kha i sim a tul a ni tiin a ziak lang nghe nghe bawk. A bialpa, Deu pawhin a bialnu thil tih chu a lo hmu thuai a, hahdam taka awm tur leh thudik nghak hram hram turin a ngen a. A tukah chuan a bialnu hmel hlim lo taka lo awm leh rinhlelhna a khat chu dawhthei takin thil awm dan a hrilhfiah ta nghal a. A bialnu Li Tan pawh chu a hahdam ta huai tih an sawi bawk. A khawsak dan mawi lo tak avangin a bialpa Deu chu ngaihdam a dil zui ve ta nghal bawk a. Deu chu a bialnu hriat loh a pawna a chhuah khan thil tha tak lo tihsakin a birthday-ah an pahniha an chawlh dunna tur thingpui dawr hawhin engkim a lo tifel diam nghe nghe a ni. A bialnu hnenah am avangin hun awl nei lo chung chungin a chhuah phah fo thu a lo hrilh a ni. A bialnu tan chuan bial painghahna tlak tak a va ni dawn em? Mobile internet data a hman zawh sak vek avangin a unaupa a that. Police te sawi danin Rajasthan-ah pa pakhat chuan a mobile internet data hman zawh saktu a nau a that tih an sawi. November ni 18 2020 Nilaini tlai lam khan Raman chuan a nau Roy chu kovin inchungah a chhohpui a. A mobile internet data a lo hman zawh vek avangin a hau zui tih an sawi. Tichuan an unau chuan an inhnial buai nghal a, Raman chuan a dulah vawili chemte a vitin a tlan chhe zui ta a ni. A chhungten Roy chu thi hnuangin an hmu a, damdawi in lamah rang taka tlanpui nghal niin a hliam tuar lovin a boral zui tih TNN chuan a tarlang bawk. Pawi khawihtu Raman hi rilru lamah a chiang zan lo niin police te chuan an sawi bawk. Raman hi police ten an man tawh a. He chhiatna hi mobile phone atanga intan leh bawk niin India ramah heng ang vanduaina hi a ni telin a thlen belh mek zel a ni. Unau inhmangaihna thuk tak mai chu mobile data vang maiin engmah loah a chang zo ta a ni. Exhibition game-ah Cristiano Ronaldo a inlan loh avanga a fans lungawi lo ten court-ah thubuai an theh luah thiam an chang. July 2019 kuma pre-season tour of South Korea a neih tuma Cristiano Ronaldo fans lungawi lo te thubuai theh luh chu The Seoul Central Court chuan thutlukna tichhuakin thiam an chang tih a tarlang. He hunah hian Juventus leh K-League All-Star team chu pre-season friendly match an khel a, he inkhelah hian Ronaldo chu bench-ah a thu tluan chhuak thak a ni. Thi thiin an indraw nih kha. A fans te chuan amah hmu chakin an inbuatsaih nasa hle a, tianga field-a a inlan tak loh avang hian rilru lama hrehawm tawrhna an neih phah hial tih an sawi bawk. He friendly game-ah hian match promoter The Fasta chuan advertisement lamah an tarlan tawh angin Ballon d'Or tum nga lai lo dawng tawh. Cristiano Ronaldo chu a inlan dawn thu a sawi lang nghe nghe. Mahse Cristiano Ronaldo chu he hunah hian a inlan tak loh avang leh a khel an hmuh tak loh avangin inkhel entu a fans mi singruk sanga zet chu thinrimin hrehawm takin hun an hman phah a. A fans te zinga thenkhat chu hmun hla tak tak atanga thlawhna ticket leia lo kal an ni a. Mi pakhat phei chu Cristiano Ronaldo inkhel lai hmuh chakin Sweden atangin a lo thlawk vang vang a ni. Ronaldo an hmuh loh avanga a fans lungawi lo mi 62 te chuan rilru lama hrehawmna namen lo an tawrh avangin court-ah thubuai an theh lut zui ta a ni. He an thubuai theh luh hi ngun taka ngaihtuah a nih hnuah game promoter The Fasta chu Ronaldo fans lungawi lo te hnenah zangna dawmna pe turin thutlukna an siam fel ta bawk. Heng fans lungawi lo te hian an thlawhna ticket man chanve pound 270 chu The Fasta atangin an hmu let leh dawn a. Hei bakah hian zangna dawmna leh an hrehawm tawrhna fee pound 34 pek an ni dawn bawk a ni. Court chuan Ronaldo fans te rilru lama an tawrhna leh an hrehawm zia chu hriatpuiin tiang hian thutlukna an ti chhuak zui ta a ni. Awle, tun tum atan chuan kha ti zawng kha ni leh phawt se la. Ka video te min lo en sak thin avangin in zavai chungah lawmthu ka sawi e. Hun hman nuam vek u le.